Thlirtute in vaiin chibai ule. Tun tumah hian Korinth thawn hnih bungli chang ruk a Pathian thu kan hmuh thim ata eng a chhuak ang tih thu hmang hian thu tawite ka rawn share duh a. Genesis bung khat kan chhiar chuan a tirin Pathianin lei leh van a siam a, lei hi a chhia ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarauin a awp reng tih thu kha kan hmu a, lei hi a chhia ruak ngawt a ni tih te kha a sawi a ni. Mahse chu chu chang thuma a rawn sawi danah chuan tah chuan Pathianin eng lo awm rawh se tia a eng ta tih kha kan hmu a. A tir kan chhiar ang, a tira kan hmuh ang kha chuan lei hi a chhia a ruak ngawt, tui thuk tak chung chu a thim mup tih kha kan hmu a ni. Mahse chu chhia ruak thim ngei atang chuan Lalpan thil siam atana engna a rawn thlen a ni tih kha kan chhiar chuan kan hmu a ni. Chuta tang chuan thil siam bul hi a rawn tan a ni. Thil tha sa leh thil eng emaw atang ni lovin thil chhe tawh sa ti mai ang. Khatiang ang i a chhia ruak a thim atang khan tuna kan mit hmua khawvel engkim mai hi a rawn siam a, a rawn din tlat mai nih chu. Chu chuan entir tam tak hi a nei a ni. Kan nunah pawh chu chu a thleng ve thin a ni. Mi beidawng thin te, lungngai thin te, chhe thin, thim thin te, thil hrang hrang avanga chhia te kan ni thin a. Mahse, thim ata eng a chhuak ang titu hi Lalpa a ni. Chuvang chuan beiseina Pathian thu a kan hmuh hi khitiang zawk hian ngaihtuah ta ila, i nunah hian i ngei tawh mek ka hriatpui lo che a. Mahse, khatiang ang kha a ni reng dawn lo ni tih hi hre phawt la. Tunah chuan a lo thim thei a, a lo chhe mek pawh a ni thei. Mahse, Lalpan eng lo awm rawh se, i nun a tih hunah chuan khang thim te, khang ruak te kha ni tawh lovin enna a rawn chhuak ang a, khat atang khan thil siam a rawn tan dawn tihna ang a nih chu, kan hriatthiam theih nan chu chu kan sawi duh a nih chu. Tichuan, Sava zawng zawng zinga duhawm loh ber an sawi then chu Choak hi a ni. Choak hi han thlir chuan an sawi thin a ti hian a dum an dum huk mai a, an fukhawm te reng reng hi han keu deuh pawh hi an awm lo, an dum thup mai nih chu. Tiang chuan duhawmna an nei lo va, tichuan an hram reng reng te hi an a thler duai duai a, an hram te hi a mawi lo a ni. Sava dang te chu an hram te pawh kha a lo mawi thin a ni. Mahse, chawak chu an hram te hi a mawi lo, an duhawm lo, mawina, thatna kha an nei miah lo a ni. Tichuan, an chim awm a, an vir a, an that chhe bawk a, tiang chuan ei duh lo pawh hi an nei lo, a tui tang lo, khatiang khan engkim mai ei thei vek kha an ni. Tin, an tangkai lo em em mai a, eng emaw a hetia ina sava khawi ang chia khawi la khatiang a enkawl pawh hi an awm ngai lo an ti a nih chu. Chutiang khawp chuan hei Mizo thawnthu ah pawh Tualvunga thawnthu hang kan hmu a, Tualvungi ko tur khan a va in pe ve a, mahse a hram thiam lo lutuk a, an duh lo va an hnawl a ni. Eng atan mah hian a tangkai lo ni ber hian a lang a ni, a lan danah chuan. Mahse heti taka duhawm lo, tangkai lo, tuitang lo, miten engah mah an ngaih loh hi Pathian chuan a hre reng a ni. Lelte pakhatna bung 17 chang li kan chhiar chuan Zawlnei Eliza chungchang kan hmu a, tah chuan Zawlnei Eliza chu I khata Israel rama khua lo khen a ṭam a lo tlah dawng khan i Pathianin amah chawm tura a ruat sava chu sava dang ṭha zawk te, mawi zawk te khat kiang ni lovin cho ak a hmang a ni. Zing leh tlaiah Eliza chaw pe tura a ruat chu cho ak a ni. Zawlnei ropui Eliza, Pathianin a a nung chung ngei avan a hruai chhoh zawlnei ropui lutuk chawm tura a ruat chu cho ak a ni. Tin, Luka bung 12 chang 24 ah chuan Lal Isua'n lungkham luat a sawh loh thungchang a sawinaah hian cho ak te hi ngaihtuah rawh u ti. Bu an tuh lo an at hek lo. Bu in te pawh an nei lo ni mahsela Pathianin a chawm si tih kha Lal Isua hian cho ak chungchang a rawn hmang a ni. Tuna heta a lantir chin em em nia ka hriat chu cho ak a rawn hman kher na chhan nia ka hriat chu sava zingah pawh tuna kan sawi tawh ang khan tui tang lo, thatna nei lo, mawina nei lo, hmelah pawh a lan danah pawh engmah ni lo khatiang ang kha a ni. Mahse, heta mi a chhe ber thlenga Pathianin a hriat zia, a thil siam a nih vang a hmangaih zia lanna a ni. Nang pawh i tui tang lo pawh ni thei, i tangkai lo pawh ni thei, engei nih ka hriatpui lo che. Khawtlang tan pawn, kohhran tan pawn, eng emaw, eng nge thil chhungkaw tan pawh, eng atan pawh khan a ni thei. Mi hmuh danah chuan engmah ni lo pawh i ni thei tihna a nih chu. Mahse, chu chu mihring mit hmuh mai a ni. Nichina kan sawi tawh ang khan thim ata eng a chhuak ang. Chuvang chuan vawiinah hian, zaninah hian hei hria ila, Thim ata eng a chhuak ang titu Pathian hian cho ak, Sava zingah pawh tangkai lo ber a lang duhawm lo, tuitang lo pawh hetianga a hmang duh nih chuan nang pawh nangmah atang hian chhuak thei tam tak a awm, a hmang duh che a ni. Pathianin he khawvelah hian chhan neiin a dah che a ni. Chuvang chuan Lal Isua hi i tana tha ber a, hlu ber a, chu chu lo hre thar leh la ka duh a ni. Chu chu ka rawn share duh Lalpan ka za tan malsawm rawh se.